sual hian man rolian taka man chu kan hun kal to chiam manga min po thu thi nia kan hun kal to chiam manga lalpa lam min nei ti lo te sual min hria tir te lalpa lam pang thila ke min pen chak ti lo thin te tin kan ril ru le kan ngai to na manga lalpa kan fak tur te lalpa kan choi moi tur te le lalpa lam kan hoina tura in thashun na te za na te in kil to na te min pek thin hi ya nima sela unau tu pathian lam pang kan nei te hian pathian chuan chung ang kan thil te sual zong song ta chu min hria saka chu chu ni lovin min shem do na mote ki kan thina tin kan thil te sual man te po mu te po kan in bai se thina ni nima selo pathian thoro pui tak chu chung ang kan ngai tu na chu lalpa chuan ka ngai tu na te in ngai tu na ni si lawati in isa bung som nga panga chang som pang khata khan min lo shila ni chu male lalpa chu fukin mo se mi chen ka chuan kan nak na te kal tlang te kan kai ma ni har sat na depression anxiety enge mo he te hi tuar ve tura kan in nga ya kan aphu kan phulom te kan tia hei ni chu kan ton ve tu rengalom te kan tia ni ma se alo ni mi lawa chu ang zong zong ta chu lali su chuan kan aya lo o ringot mai ni chu lalpa chu fakin mo se hallelujah amen unau tu kan hun kal to chia zong zong ta hi lali su krista chu min thei hil saka mangai na chuan sual lama ngai to lawati kha ari kot lawati ni chu hallelujah kan sual man te unau tu pek angai to lawa entianan dora hian kan thil ei man hi tu emo hian min lo pek sakta se ke chuan pek no nangai to lawang chia khan unau tu kan sual tam takhi hallelujah pek angai to lawa kan thil te sual awanga kan chunga na te po hi unau tu kan phuwa wanga na te po ani mai thaye nima sela chung kan phuwa wanga na tur zong zong te po chu lali su chuan hallelujah kan bo chian te wangin hliamin alo ma hallelujah kan kholo te wangin vuak thitin alo om to wangin chung ang amman pek ngai zong zong chu isu chu amman alo pek to wangin unau tu nang chuan pek angai to lawa isu wangin dam mai turin du se ni chu isu wangin zalen mai turin du sia isu wangin in thasung mai in thasung to lo turin du sia chu chu ni hebrai bungli chang khada po kha chu wang chuan ni lawang u asok na luna thu tiam om reng sin in zinga tling lowi in lo om mial dang e ti kha hallelujah amen unau ting lawa in ngai na te in thla thuna zong zong te lalpa tanga chuak ani lawa lalpa chuan khongai na thut pha chu huai taka nei turin asom chia hebrai bungni chang som par sari sam som parwa khan chu wang chuan chu khongai na chu hal itana ni tu emo tana ni lawa itana ni ti shila rin nei lo dong song la lalpa a lo hat la lalpa in amana pek to zong zong chu ipek angai to lawa isual man zong zong chu isuna pek to wang nang chu lo zalen la mi zalen nu ni lo nung la lalpa ne chu hlim takin lo leng du nang che lalpan mal som zero se